He video lo thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek a cheu. Thuthlung hluia kut ni te leh vangthla te kha thuthlung thar hunah hian serh zel an la tul em tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni a. Thlirtu zawng zawng te tawngtaina nena uluk taka Pathian thu nena min lo bih chian pui ve turin ka han sawm hmasa che u a ni. Mi thenkhatin thuthlung hluia kut ni te leh vangthla te kha in serh si lova engvanga serh lo nge in nih tiin zawhna min zawt leh nawlh thin a. Mi thenkhatin la hman zel a ngai a ni tiin an lo sawi bawk a. Kut ni te leh vangthla la hmang tam tak Kristian te zingah pawh an lo awm an la awm nghe nghe a ni. Thenkhat te phei chuan kut ni te kha in hmang ve si lova chhandam pawh in ni ve dawn lo ti hialin min hrilh nghe nghe thin a. Hetianga kut ni te leh vangthla te la hmang tam tak hian hmang ve lem lo te chhandam hial chang lo tur anga an sawi thin avang hian mi thenkhat tan buaina a lo tling ve zel mai si a. Chuvangin Pathian thu atangin tawngtaina nen Pathian thuin min zirtir dik tak Pathian thu atangin kan zir ho dawn a ni. Pathianin thuthlung hluia kut a lo pek ta reng reng kha a indawt thlap a, an hman leh an serh turin a lo pe vek mai a. Kalhlen kut, chhangdawi dim tel loh kut, rah thar then kut, Pentecost kut, tawtawrawt kut, inremna ni kut, bawk te kut, khang kut pasarih te kha a indawt thlap a an hman atan Pathianin a lo pe thin a. Kalhlen kut an hman laiin inremna ni kut an hmang daih thei lo va, chhangdawi dim tel lo kut an hman laiin rah thar then kut an hmang daih thei lo va, Pentecost kut an hman laiin Bawkte kut an hmang daih thei lo a ni. A indawt thlap thlapin an hmang chhoh tur a ni. Tuna kan han sawi tak ang khan Pathianin Israel-te kha indawt thlapa an hman turin kut nite a lo pe a. Heng kut a lo pek chhan hi mihring suala tlu tawhte chhan dam lehna atana hlimthla rawngbawlna atan Pathianin a lo pe a ni tih hi kan hre tur a ni a. Heng kut chi hrang hrangte hi Leviticus bung 23 ah a indawt thlapin kan hmu a, a mal te tein kan zir ho dawn a ni. I lo zir ila. A hmasa ber atan chuan Kalhlen kut Pathianin a lo pek chhan leh Kalhlen kutin a tum ber enge ni tih lo zir ila. Kalhlen kut hi Pathianin kut a pek te zinga a hmasa ber a ni a, a hman dan tur nen lam Pathianin a pe thlap mai a ni. He Kalhlen kut kan tih hi a hman dan tel lo chuan awmzia a nei lo va, duh duh dana hman ve ngawt chi pawh a ni lo a ni. Pathianin a hman dan tur a pek dan te lo chhiar ila. Exodus bung 12 chang hnih atanga changa kan chhiar chuan, Tun thla hi in tan thla chhiar tanna a ni ang a, in tan kum khat chhunga thla chhiar tanna a ni ang. Israel ho pungkhawm zawng zawng te hnenah hian tun thla ni sawmni takah hian mitinin an chhungkaw khawsa ang zelin an chhungkua atan beram no pakhat la theuh sela, tin an chhungkua chu beram no talh tham ni lo khawp a tlem lutuk a nih chuan a thenawm nen an chhungkaw mihring zir zelin beram no pakhat inṭawm sela, mitin ei tawk tur ang zel ngaihruatin beram no chu inruat tur a ni. In beram no chu a pa kum khat hnuai lam hmel hem lo a ni tur a ni. Beram zinga mi emaw, kel zinga mi emaw a ni tur a ni. Chhiar zawm zel ila, tin, chumi thla ni sawm leh ni li ni thlengin in dah tur a ni a. Tichuan Israel ho pungkhawm zawng zawng chuan tlai lamah an talh tur a ni. Tin, a thisen chu an la ang a, an eina turin kawngka biang pahnihah leh kawngka lu chungah an tat tur a ni. Tin, chumi zan chuan a sa chu rawh se la, chhangdawi dim tel loh nen ei rawh se. Hnim kha nen an ei tur a ni. Tin, a helin ei suh se la, tui pawhin chhum hauh suh se. A rawhin rawh zawk rawh se. A lu leh a ke chawpin a kaw chhung nen. Tin, a tuk atan chuan engmah in dah tur a ni lo va, a tuk thlenga a bang la awm chu meiah in rawh ral tur a ni. Tin, hetiangin in ei tur a ni. In puan vengin, pheikhawk bunin, tiang kengin, tin, hmanhmawh takin in ei tur a ni, Lalpa kal hlen a ni dawn si a, tih thu kan hmu a. Tuna kan han chhiar te kha kal hlen kut an hman thin dan tur leh an thil hlan dan tur Pathianin a pek dan chu a ni a. Heng lo pawh chhiar tur tam tak a awm thei ang. Kalhlen kutah hian beram no an talh thin a. Hei hian Isua tlanna leh a hnathawh dan tur chi hrang hrang a lo entir a. Tun tumah hian heng kut chi hrang hrangin an entir leh a kipakawi kan sawi hman dawn lova, a tlangpui ka rawn sawi dawn a ni. Tuna kan han sawi ang khan kalhlen kut an hman dan tur Pathianin a lo pe thlap mai a, beram no an talh thin a, an lo inthawi thin a ni. Korin thawnkhat bunga chang sarih kan chhiar chuan dawidim tel lo in ni ang bawkin chhanghlawm thar in lo nih thei nan dawidim hlui chu thian fai rawh u. Kan kalhlen kut na tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu tiin Paula'n kalhlen kutin a entir chu Isua Krista ngei kha a ni, kalhlen kut lo awm chhan chu Isua Krista thihna entirna a ni tih hi chiang takin Korin thawnkhat bunga chang sarihah a lo sawi a. Tin, Exodus bung 12 chang 43 atanga 46 kan chhiar chuan, Tin, Lalpan Mosia leh Arona hnenah, Hei hi kalhlen kut thuruat dan tur a ni ang, hnam dang chuan an ei ve tur a ni lova, amaherawh chu mi in a chhiahhlawh, tangka a a lei tawh ate chu a ser i tan sak tawh phawt chuan an ei ve thei ang. Hnam dang leh chhiahhlawh rawih te erawh chuan an ei tur a ni lo. In khatah ei tur a ni. Pawn lamah a sa reng reng ken chhuah tur a ni lo. A ruh reng reng pawh in ti tliak a ruh reng reng pawh in ti tliak tur a ni lo ve tih thu kan hmu leh a. Kalhlen kut chu hnam dangte ei ve thiang lo a ni a. Chutih rualin an hnena awm hnam dangten tih ve an duh erawh chuan mipa tawh phawt serh an tansak ve ang a, tichuan kalhlen kut chu an hmang ve thei dawn a ni tih thu kan hmu a ni. He kalhlen kut sa an ei tur pawh hi kan chhiar tawh ang khan in khatah an ei ang a, a sa pawh pawnah an keng chhuak tur a ni lo tih thu kan hmu a, a ruh te reng reng pawh an ti tliak tur a ni lo tih thu pek kan hmu a ni. Hei hian kan tana Isua inhlanna lamah Isua'n kan tan tlanna hna min thawhsakna lamah a ruh pakhat pawh a tliak dawn lo a ni tih a lo entir a nih chu. Psalm 34 chang 20 ah khan a ruh zawng zawng a vawng tha a, pakhat mah tih tliah a ni lo tiin Psalm ziaktu pawhin a lo sawi a. Johana bung 19 chang 36 ah pawh Pathian lehkha thu a ruh pakhat mah tih tliah a ni lovang tih thlenna turin chung thil chu a lo awm ta tiin Johana'n chiang takin a lo sawi a. Hei hi kalhlen kut an lo hman laia beram no ruh pakhat mah tih tliah loh khan a entir a lo ni a. Isua Krista ruh pakhat mah tliak lo kha a lo entir reng a ni. Chuvangin kalhlen kut hian Isua Krista min tlanna, kan tan chhandamna rawng a bawlna a lo entir a ni tih a chiang em em a ni. A pahnihna atan chuan chhangdawidim tel loh kut. Chhangdawidim tel loh kut Leviticus bung 23 chang ruk atanga chang riat kan chhiar chuan chumi thla ni sawm leh ni ni nga ni chu Lalpa tana chhangdawidim tel loh kut a ni. Ni sarih chhung chu chhangdawidim tel loh in ei tur a ni. A ni khat ni chuan inkhawmpui thianghlim in nei anga hna reng reng in thawk tur a ni lo. A ni ni sarih chhung chuan maia thil hlan Lalpa hnenah in hlan tur a ni. A ni sarih ni chuan inkhawmpui thianghlim a ni a, hna reng reng in thawk tur a ni lo. Ti rawh tiin tih thu kan hmu a. Chhangdawidim tel lo kut hi ni 15 naah an hmang ve leh nghal mai thin ni tur a ni. An inchhung ata dawidim reng reng pawh he kut an hman lai hian an thian fai vek tur a ni a. Exodus bung 12 chang 15 kan hmu angin he kut ni khat ni atanga an ni sarih ni thleng dawidim tel ei apiang pawh tih boral tur an ni. Tih thu kan hmu a nih kha. He chhangdawidim tel lo kut hian Isua Krista sual tel lo van atanga chhang nung lo chhuk kan tan a hlan tur chu a lo entir a. Johana bungruk chang 51 kan chhiar chuan, Kei hi van atanga chhang nung lo chhuk chu ka ni. Tu pawhin he chhang hi a ei chuan chatuanin a nung reng ang. A ni, khawvel nun nana ka pek tur chhang chu ka tisa hi a ni, a ti a. Tiin Isua ngeiin kha chhangdawidim tel lo kut an lo hman Chhangdawidim tel loh kha amah entirtu a nih zia a lo sawi thlap mai a ni. Johana bungruk chang 48, Kei nunna chhang chu ka ni tiin Isua Kristan a lo sawi bawk. Kalhlen kut leh chhangdawidim tel lo kut an lo hman thin leh an thil hlan te khan Isua kan tana a inhlanna a lo entir a. Chung chu Lal Isua khawvela a lo kal lai khan a rawn thawk zo tawh a ni. Khang kalhlen kut leh chhangnawi dim tel lo kut an hman thin te kha lo hman thuthlung thar mite tan chuan a tul tawh lo va, a entir ber, a pek chhan ber a lo thlen tak avangin a ngai tawh lo a ni. Entir nan Abrahama hnenah a thla atang thutiam fa Isua a rawn la pian tur thu entir nan serh tan turin thu a pe a. Isua a lo pian tawh chuan a entirna a piang dawn a ni tih entirna serh tan a ngai tawh lo ang khan Kalhlen kut te chhangdawi dim tel lo kut te khan Isua Krista kan tan van atanga chhang nung lo chhuk leh kan tan beram no inhlanna a lo entir avangin Khang kut entirna hlim rawngbawlna kha chu a ngai tawh lo. A tak Isua Krista'n rawng a rawn bawl tawh a, kan tan chhang nung van atangin a rawn chhuk tawh a, Isua Krista kan tan a rawn inhlan tawh a, Kalvary Cross-ah kan tan Pathian beram no hlanin a awm tawh a ni. Chuvangin a pek chhan khang a tak entirna hlim rawngbawlna kha chu a ngai lo, a ngai tawh lo a ni tih hi kan hriat a tha hle a ni. Rathar then kut lo zir leh ila, he kut hi chhangdawi dim tel lo kut, an hman zawh chiah kut awm hmasa leh ber an hman tur chu a ni a. An buh thar hmasa tea phal khat puithiam hnenah an rawn keng tur a ni. Puithiamin Lalpa hmaah an buh chu a lo then sak tur a ni a. Buh phal an then ni chuan beram no a pa sawisel bo Kum khat mi hal ral thil hlan atan Lalpa hnenah an hlan tur a ni tih Leviticus bung 23 chang 10 atanga 12 ah khan kan hmu leh a. He kutah hian chhangphut thil hlan an nei tel bawk tur a ni a, Efa hmun sawma thena hmun hnih hriaka hmeh an hlan tur a ni a, intur uaiin pawh hmun lia thena hmun khat a ni bawk tur a ni. Pathian hnena hlan tur a an hlan hma chuan chhangin emaw a vuin emaw a kanin emaw an ei tur a ni lo tih thupek Leviticus bung 23 chang 13 leh 14 ah khan chiang takin kan hmu leh bawk a nih kha. He rah thar then kut hian pawimawhna ropui tak mai a lo nei a. Mihringte hi sualna avangin taksa thihna tuarin boral thin mah ila, leiah hian ṭawihral vek Tawhin phumin awm thin mah ila, Isua tlanna a zarah ama ringtute chu kan tho leh dawn a ni tih entir nan hlimthla rawngbawlna atan Lalpan a lo pe a. Isua Krista kan tan rah hmasa niin, Isua Krista thaw leh rual khan mi thianghlim tam tak lo tho ve lehin thlan atangin an lo chhuak a ni. Isua Krista thaw leh rual khan tih kan hmu a, chungte chu rah hmasa ni turin kaihthawh an lo ni tawh tih kan hria a nih kha. Kangkha rah hmasa rah thar then kut ina a lo entir chu a ni a. Mathai bung 27 chang 51 atanga 53 ah khan hetiang hian kan hmu a ni. Tin, ngai teh, Pathian biak in puan zar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a. Tin, lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khichat a, thlan te a lo inhawng a, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin a awm ta a. Chungte chu A thaw leh hnuah chuan thlan a ta lo chhuakin khaw thianghlimah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a tih thu kan hmu a. A thlamuan thlak hle mai tira u. Rah hmasaina entir ang thlapin rah hmasa ni turin Lal Isua Krista hovin mi thianghlim muhil tawh tam tak thlan atangin an lo tho a ni tih kan hria a. Hei hian thuthlung hlui ringtu zawng zawng te kha thlan atangin an tho vek tawh tihna a kawk lo va, Davida pawh vanah a la dawn lo tih tirhkohten an sawi nghe nghe a nih kha. Chuvangin, ringtu tam tak thuthlung hluia mi lo muhil tawh te pawh kaihthawh tur an la awm ngei dawn tih hi kan hre tel bawk tur a ni a. Chungte chu thuthlung thara Isua ringtu muhil tawh te zawng zawng te nen kaihthawh an ni ang a. Nungdama Isua Krista lo la hmuak te nen a rualin taksa tih danglamin vanna lak chhoh an la ni dawn a ni. Tuna kan han sawi ang khan rah thar then kutin a entir ber chu Lal Isua Krista kan tan rah hmasa ni tur leh Lal Isua Krista ruala mi thianghlim thuthlung hluia ringtu tam tak mi thianghlim muhil tawh taksa ṭawi ral vek tawh thlan atanga kaihthawh leh kha rah hmasa ni tura kaihthawh leh kha a lo entir bawk a ni tih hi kan hre tur a ni. Pathianin rah hmasa rah thar then kut a lo pek chhan chu kha kha a ni a, a tak takin a rawn thleng tu a, rah thar then kut lo la then a, a kut lohna hman pawh kha a tulna a awm tawh lo va, a entir ber a thleng tawh a ni tih hi kan hre tur a ni. Pentecost kut lo zir leh ila, Pentecost kut hi rah thar then kut an hman zawh hnu kut awm leh hmasa ber a ni a. Rah thar then kut kan tih an hman zawh hma chuan he kut hi hman ngawt theih a ni lo tih kan hre tur a ni. Leviticus bung 23 chang 15 atanga chang 17 kan chhiar chuan chawlni tuk tuk leh then thil hlan buh phal en rawn ken ni atangin in chhiar anga chawlni vawi sarih a tling tur a ni. Tin, chawlni vawi sarihna tuk atang chuan ni 50 in chhiar anga Lalpa hnenah chhangphut thar thil hlan in hlan tur a ni. In awmna hmun atangin Efa hmun sawma thena hmun hnih a siam, chhanghlawm then tur pahnih, chhangphut dip mi, dawidim nena awm, Lalpa tana siam hmasak ber hlan tur in rawn keng tur a ni, tiin chiang takin a sawi a ni. He Pentecost ni hian chhangphut thar thil hlan an hlan anga, tin, chhang an hlan rual chuan beram no pasarih kum khat mi sawisel bo leh bawng tuai leh beram pa pahnih an hlan tur a ni. Tin, sual thawi nan kel pa pakhat leh remna thil hlan atan beram no a pa kum khat mi an hlan bawk tur a ni a. Hei hi Pentecost kut an hman dan tur Pathianin a pek tlangpui chu a ni. Leviticus bung 23 chang 15 atanga 22 ah kan hmu thei a ni. Heng Pentecost kut a lo pek hi hlimthla rawngbawlna a lem leh a hlim rawngbawlna vek an ni a. Lal Isua inhlanna leh Isua thlan atanga a rawn thaw leh hnu rah thar vai kutin a entir anga Isua ruala mi thianghlim muhil tam tak lo thaw lehna ni atanga chhiar a, ni sawmngana a zirtirte Jerusalem khuan awmkhawm laia Thlarau Thianghlim an chung a lo thleng kha a lo entir tlat mai a. Tirhkohte bung hnih chang khat atanga chang li ah heti hian kan hmu a ni. Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zaiin hmun khatah an awm khawm vek a, tin, thawk leh khatan van a ta ri, thlipui tleh angin a lo thleng ta phut a. Tin, chu chuan an thutna in chu a ti khat ta vek a, tin, leite te amah insem darin mei angin an hnenah a inlar ta a. Tin, an chungah a chuang theuh va, an zaiin Thlarau Thianghlimin an khat ta vek a, Thlarauvin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a tih thu kan hmu a ni. Pentecost niin a entir bera chu Jerusalem-a zirtirte awmkhawm a Thlarau Thianghlim lo thleng kha a lo entir a ni tih kan hre thei a ni. Pentecost kut hi Pathian a pek chhan hi a tak a lo thlen hma a tak entirna a lem an hman atan a ni a. Kha Pentecost hlimthla rawngbawlna khan a entir a lo thlen tak avangin Pentecost kut hian tun hnuah hlutna a nei tawh lo. Thuthlung thar mite tan hlimthla rawngbawlna lo serh a, lo la hman kha a tul tawh lem lo a ni. Heng hlimthla rawngbawlna zawng zawng te hi ursun taka kan lo la serh a, kan lo la hmang a nih chuan A tak a rawn la thleng lo tih ringtu kan ni tihna a lo ni a, a pek chhan ber a rawn la thleng lo tih ringtu kan ni tihna a ni dawn a. A tak chang pha lo, a hlim leh a lemah kan la lungawi tawk hle tihna a ni mai dawn a ni. Chuvangin hlimthla rawngbawlna, Pentecost kut emaw, rah thar then kut emaw, kalhlen kut emaw, chhangdawi dim tel lo kut te pawh lo ni rawh se. Kan la serh a, kan lo la hmang zel a nih chuan a lem leh a hlim rawngbawlnaah kan la tui hle. A tak Isua a rawn la thleng lo a ni. Isua'n kan tan rawng a rawn la bawl lo a ni tih ringtu kan ni mai dawn tih hi kan hriat a tha hle mai. Heng kut te hi kan lo hmang lui zel a nih chuan entir nan sikul zirtirtuin naupang hnenah sikulah ka lo kal ngei dawn avangin ka rawn kal dawn tih entir nan in ban ding lamah la sen in lo hreng dawn nia tiin thu a pe a. Zirtirtu lo kal hma loh chuan an ban ding lamah la sen an lo hreng mai tur a ni. Mahse zirtirtu a lo kal khan kha la sen kha hren a ngai tawh lova a entir a lo thlen avang a ni. Mahse mi thenkhat chuan la zai sen chu an banah an hreng lui ngar ngar mai a, chung mite chuan a lem leh a hlim rawngbawlna an hrethiam lo a ni. A lem leh a hlim rawngbawlna la sen ban ding lama lo hren zel kha a pawina an hre lova an hreng lui ngar ngar mai a nih chu. Mahse mi thenkhat chuan la zai sen chu an banah an hreng lui ngar ngar mai a, chung mite chuan a lem leh a hlim rawngbawlna an hrethiam lo a ni lova, lo hren zel kha pawi an tih loh avanga hreng lui an ni. Hetiang chiah hian thuthlung hlui a hlimthla rawngbawlna te kha mi thenkhatin hrethiam tho mahse heng kut ni te lo hman hi a pawina awm chuang hleinem tiin an zirtir a. Mi thenkhat ve thung erawh chuan serh ngei ngei tur khang kut ni te kha a la bang hleinem, a bat a kan bat tlat a ni. tia zirtir an awm bawk a. Chung mite chuan heng kut nite hi inhman loh chuan chhandam in ni thei lovang min ti thin nghe nghe a ni. Kan hriat tur pawimawh em em mai chu hlimthla rawngbawlna awm chhan chu a tak tak rawngbawlna a awm dawn vang a ni a. A hlim rawngbawlna kan la tuipui tlat chuan a tak rawngbawlna a rawn thleng tawh tih kan pawm lo tihna a ni tih hi i hre thar leh ila. Chuvangin kut nite hi a hlim leh a rawngbawlna Lalpan a lo pek a ni a, a tak tak a rawn thleng tawh tih kan pawm a nih chuan lo hmanga lo serh zel kha a tul tawh lo tih hi kan ring ngam tur a ni. A dawt leh ah chuan tawtawrawt kut lo zir leh ila, he kut hi inremna ni kut lo thleng thuai tur atana inbuatsaihna ni kut tia sawi thin a ni bawk a, ni sawm chhung tawtawrawt an ham thin tiin mi thenkhat chuan an sawi thin a, thenkhat ve thung chuan ni hnih chhung an ham thin tiin an sawi bawk thin a ni. A thenkhat chuan ni khat chauh an ham thin tiin an sawi bawk a, a enga pawh chu lo ni se ni sawm chhung an ham emaw, ni khat chhung an ham emaw, ni hnih chhung an ham emaw a danglam chuang lovah lo ngai ila. He tawtawrawt kut ropui taka an lo hman thinna hian rorelna lo thleng mai tur, rorelna chu a lo thleng thuai dawn e, inremna ni kut a lo thleng thuai dawn a ni tih an lo inrin lawk theihna turin He hlimthla rawngbawlna hi Lalpan a lo pe a, inremna ni kut lo thleng mai tur atan an inrin lawk thei nan tawtawrawt kut an lo hmang thin a ni. He tawtawrawt kut ropui tak an lo hman thin hian rorelna kut a lo thleng thuai dawn, inremna ni kut a lo thleng thuai dawn, chuvangin inbuatsaih rawh u tihna ang a ni a. Hei hian thupuan bung 14 chang ruk leh chang sarih van tirhkoh pathum thuchah a rorel hun chu a lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u tih thu 1933 atanga 1943 inkar kum sawm chhung an lo puan kha a lo entir a ni. William Miller leh a hoten nasa takin an lo puang a, tin mi hrang hrangin England-ah te, Asia-ah te an lo puang thin bawk a. Amaherawh chu heng ho hian Isua lo kalna ni ni turah an lo ngai ve thung a. Daniel-a bungriat chang 14 an inngahna Bible chang an lo hriatthiam loh vang a ni a. Pathianin a hriatthiam tir hnu khan Daniel-a bungriat chang 14 hi Kan Puithiam Lal ber Isua Krista chuan van biak buk tlen faina min thawhsak dawn a ni tih hrilh lawkna a ni an tih an lo hrethiam ta a nih kha. Tin, inremna ni kut a awm bawk a, Leviticus bung 23 chang 27 leh hnih riatah, Thla sarihna ni sawm ni erawh hi chu inremna ni a ni a, in tan inkhawmpui thianghlim a ni ang, in rilru te in ti hrehawm anga, tin Lalpa tana maia thil hlan in hlan tur a ni. Chumi ni chuan eng hna mah in thawk tur a ni lo. Lalpain Pathian hma remna siam sak tur cheua inremna a ni si a tih thu kan hmu a. Leviticus bung 23 chang 24 atanga 32 kan chhiar leh chuan, Tu pawh ni sela chumi nia an rilru ti hriam lo te chu an chipuite zing ata tui thlarin an awm an awm ang. Tu pawh ni sela chu nia hna eng pawh thawk apiang Chu mite chu an chipuite zing ata ka ti boral ang, eng hna mah in thawk tur a ni lo. Hei hi inawmna apianga in thlah te zel thlenga kum khaw dan tur a ni. In tan chawlhni urhsun taka lak chawlhna a ni ang a, in rilru te in ti hrehawm tur a ni. Chumi thla ni kua ni tlai lam, chumi tlai lam atanga tlai lam leh thleng chu chawlhnia in hmang tur a ni tiin tih thu kan hmu a. Heng hi inremna ni kut an hman dan tur thupek kan hmuh chu a ni a, inremna ni kut an hman dan tlangpui heti hian lo zir ila. He inremna ni kutah hian Puithiam Lalber chuan biakbuk hmun thianghlim berah rawngbawlna neiin biakbuk tlen faina a nei thin a ni. Puithiam Lalber tih loh chu tuma luh ve a thiang lo va, an lut a nih chuan an boral mai dawn a ni tih Leviticus bung 60 chang hniah kan hmu a. Sual thawi nan Bawngpa tuai leh Beram pa an hlan tur a ni bawk. He rawngbawlna hi a hau tak hmel khawp mai. Puithiam inbel dan tur bik pawh a awm thlap mai a. Leviticus bung 60 chang li ah heti hian kan hmu a ni. Puan zai sin kawr thianghlim chu a ha ang a, a ti sakhuh nan puan zai sin kekawr chu a ha ang. Puan zai sin kawnghren in a inhreng ang a, puan zai sin diar a khim tur a ni. Heng hi silhfen thianghlim a ni a, a inbual te te ang a, a inbel tur a ni, tiin Puithiam inchei dan tur nen lam Pathian in thu a pe vek mai a. Hei hian chhandamna kawngah Pathian duh tui zia pawh a ti lang mai awm e. Leviticus bung 60 changa chang ruk lo chhir leh ila, Tin, Israela thla te mipui ho tan kel pa pahnih sual thawi nan leh halral thil hlanah beram pa pakhat a keng anga, Arona chuan ama sual thawina bawng pa chu a hlan anga, amah leh a chhungte tan inremna a siam ang tiin a sawi a. Thuthlung hluiah khan Puithiam Lalber in ama tan nitin inthawina a hlan thin nghe nghe a ni. Mahse Isua erawh chuan vawi khatah mahni a inhlan chawp lai khan a lo tling tlat ta nghal tiin Hebrai ziaktu chuan a lo sawi a. Hebrai bung sarih chang 27 ah khan ani chuan chung Puithiam Lalber te hlan ang chuan nitin mahni sual vanga inthawina hlan hmasak zetah chumi hnua mite sual avanga hlan a ngai lo ve. Chu chu vawi khatah a lo tling tla ta nghal si a, mahni a inhlan chawp lai khan tiin Hebrai ziaktu chuan fiah takin a lo sawi fiah thlap a ni. Thuthlung hluaia inremna ni kut an hman khan kel pahnih Lalpa pual kel leh Azazel pual kel an rawn kai tur a ni a. Puithiam chuan Lalpa pual kel chu sual thawina atan a hlan tur a ni. Hei hi Israel mipui tana sual thawina a ni. Azazel pual kel erawh chu inremna siamna tur a Azazel tana thleh leh ra chhuah turin Lalpa hmaah nungin an dah tur a ni tih Leviticus bung 60 chang sarih atanga chang sawmah kan hmu thei a. He Azazel pual kel hi thenkhat te chuan Isua entirna a ni an ti hlauh thung a, sual phur kel a ni a, Isuan kan sual a phurh zia entirna a ni tiin an sawi thin a ni. Azazel pual kel hian Isua entir thei lo va, Isua entir theih lohna chhan a awm a, Azazel pual kel chu inthawina atana hman a ni lo. Isua Krista entirtu reng reng chu inthawina atan an talh thin a, inthawina atan an hmang thin. Azazel pual kel erawh chu inthawina atana hman a ni lo a, talh pawh a ni ve lo a, a nung chungin thlaler a chhuah a ni tih kha lo chhinchhiah ta ila. Thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo tih Hebrai bungkua chang 24 ah kan hmu a. Azazel pual kel chungah thisen chhuah a ni lova, sual ngaihdamna inthawina Isua entirtu a ni thei lo tih kan hre thei nghal a ni. Azazel pual kel khan sual a phur si a, Isuan kan sual a phur entirna a nih loh chuan eng entirna nge ni ta ang? Tiin i zawt a ni maithei e. Puithiam Lalber chuan Lalpa pual kel chu Israel mipui puala sual thawina kel pa zawk chu a tal ang a. A thisen chu puan zar chhung lamah hmun thianghlim berah chuan a luhpui ang a, dan sawmawmna te, zahngaihna thut phah leh a bulah te chuan a tat ang. He Lalpa pual kel hmanga inthawina hian sual man sawisen rual loh khawp a tam, Isua'n a tlanna leh a tlenfaina a entir a. Puithiam chuan kum tluana sual thawina thisen an thehna rimtui halna maicham leh halral thil hlan maichamah te chuan a tat leh bawk tur a ni. Hetiang hian Puithiam Lalber chuan Israel mipui te sual tlenfaina leh biakbuk tlenfaina chu a nei thin a. Leviticus bung 60 chang 15 atanga 19 lo chhiar ila. Tin, mipui pual sual thawina kel chu a tal anga, a thisen chu puan zar chhung lamah a luhpui ang. A thisen chu bawngpa thisen a tih ang khan a ti ang a. Zahngaihna thut phah leh zahngaihna thut phah bul te chu a thei ang. Israela thla te bawlhhlawhna te avang leh an bawhchhiatna te an sualna zawng zawng te avangin hmun thianghlim pualah inremna a siam ang a. Chutiang bawk chuan an bawlhhlawhna te zinga awm an Inbiakna puan inpualah pawh a siam bawk tur a ni. Hmun thianghlima inremna siam tura a luh lai chuan amah leh a chhungte leh Israel mipui ho puala inremna a siam zawh a lo chhuah leh hma loh chuan tumah reng reng inbiakna puan inchhungah chuan an awm tur a ni lo. Lalpa hma maicham lamah chuan a chhuak ang a, chumi pual chuan inremna a siam leh ang. Bawngpa thisen leh kel thisen eng emaw zat chu a la ang a, maicham kiah te chuan a velin a tat ang a, tin, a kut zung tangin vawi sarih a theh ang a, a thian ang. Israela thla te bawlhhlawhna te lak ata chu a thianghlim ang, tiin chiang takin Lalpa pual kel zawk hi mipui ho zawng zawng sual tlen faina a nih zawk avangin He inthawina Lalpa pual kel hian mipui zawng zawng sualna kha a phur a, chuvangin tlenfaina atan khan Isua Krista entirna a ni tih heta tang hian kan hrethiam thei ta a ni. Heng hi inremna ni kut rorelna ni chu a ni a, Lalpa pual kel ngei mai hi Isua entirna inthawina zawk chu a ni tih a fi em em. a ni. He Lalpa pual kel an sualna te avanga an hlan inthawina atana an hman ngei hian Isua a lo entir a, Puithiam Lal berin rawngbawlna hmun thianghlim bera a nei zawh khan Azazel pual kel chu Puithiam Lal berin a hlan ang a, kel chungah chuan a kut nghatin mipuite sualna te, an khawlohna te, an bawhchhiatna te nen lam a cham ang a, kel lu chungah chuan chungte chu a nghat ang a, mi pakhat an ruat chuan kel chu hruaiin thlaler tuma chen lohna leiah chuan a chhuah tur a ni tih Leviticus bung 60 chang 20 atanga 22 ah khan kan hmu thei a ni. He Azazel pual kel hian Setana a lo entir zawk a, Psalm pasarihna chang 60 ah A thil tih sualna chu ama lu chung ngeiah a lo kir leh ang a, rawng taka a thil tih chu ama chhip ngeiah a tla ang tia Sam ziaktu in a sawi ang deuh hian Azazel pual chuan Setana a entir angin Setana avanga sual lo awm a ni a, ama chin chhuah thil sual zawng zawng chu ama lu chungah tla leh vekin ama hnen ngeiah hlanchhawn, transfer, leh vek a ni dawn tih a entir a. Hei hian kum sang rorel laia mihring zawng zawng sualna te chu Setana avanga lo awm a ni. Chuvangin ama chungah hian chung sualna zawng zawng chu nghah a ni a, transfer vek a ni a. Khawvel ruak vekah hian mihring sualna phura amah chauha Setana chhuah a ni a, kum sangkhat phuar a ni tih a entir a nih chu. He inremna kut rawngbawlna hian Isua'n kan tana tlanna famkim a thawh tur entirna niin, he inremna nia biakbuk tlen faina hian vana biakbuk tak tak tlen faina a lo entir diam mai a. Mi thenkhatin vanrama biakbuk chu tlen fai a ngai ve dawn em ni tiin zawhna an zawt fo thin a ni. Hebrai bungkua chang 23 kan chher chuan, Chutichuan vana thil awm ang te chu chung chuan tih thianghlimin a awm tur reng a ni. Van thil tak tak te erawh chu chung aia inthawina tha zawk tein tih thianghlimin a awm tur a ni tiin a lo sawi diam mai a. Hebrai bungkua chang 23 hi kan pawm a nih chuan van biakbuk chu tlenfai ngai, tih thianghlim ngai a ni a. Van thil tak tak te erawh chu chung aia inthawina tha zawk te in tih thianghlimin a awm tur a ni tiin a lo sawi thlap a ni. Hei hi kan pawm thei lo a nih chuan ringtu kan ni lo tiin in sawi la a awm ber awm e. Amaherawh chu he Bible chang hi kan pawm a nih chuan van biakbuk chu tlen fai ngai a ni tih hi kan pawm tho tur a ni. Tin, van biakbuk chu engvanga tlen fai ngai nge a nih tih hi hun dangah video dangah sawifiah kan la tum leh ang a. Lei biakbuk kha van ami entawn a sak a ni a, lei biakbukah khan hmun thianghlim ber a puithiam lal ber a luh khan biakbuk tlen faina a nei thin ang khan kan puithiam lal ber Isua Krista Hmun thianghlimah biakbuk tlen faina a nei mek a ni tih hi kan hre tur a ni. He van biakbuk tlen faina hi Daniela chuan a lo sawi lawk diam a, Daniela bungriat chang 14 ah khan, Tin ka hnenah zing leh tlai 2300 thlengin tah chuan hmun thianghlim chu then fai a ni ang, a ti a. Tiin a lo sawi lawk thlap mai a. Sawi tawh ang khan he inremna rawngbawlna biakbuk tlen faina an lo neih thin khan Vana Isua'n biakbuk tlen faina hna tuna a thawh hmek hi a lo entir a. Leia puithiam lal ber, hmun thianghlim bera rawngbawlna a nei a. Inremna ni kut an hman lai hian Israel mipuite khan puithiam lal ber kha kut dang reng reng kha an hmansan ngai lo. Inremna ni kut an hman zawh hnuah thla sarihna ni 15 ni atang khan ni sarih awh bawk te kut chu an hmang chauh thin a ni. Inremna ni kut zawh hma chu eng kut mah an hman a thiang lo va. Israel mipuite khan an puithiam lal ber chu phatsanin inremna ni kut an hman laia hmun thianghlim bera puithiam lal berin rawngbawlna a neih lai khan kut dang an hmansan ngai lo. He rawngbawlna inremna ni kut a zawh hnuah chauh kut dang bawkte kut an hmang thei a ni. Heng inremna ni kut zawng zawng hian tuna hmun thianghlim bera Isuan Pa hnena min sawipui hna min thawhsak mek hi a intir a. Biakbuk tlenfaina chu tuna Isuan a kalpui mek a ni tihna a nih chu. Isua chuan Isua chu puithiam lal ber a nih thu Hebrai ziakah kan hmu teuh mai a, kan chhiar seng lo vang. Tunah hian inremna ni kutah awm mekin le puithiam lal berin mipuite aiawha Pathian hmai inthawina a kalpui a, inremna a siam ang khan Isua'n Pa hmaah inremna min siamsak mek a ni a, Pa hmaah inremna min siamsak zawh hma chu. Inremna ni kut a la zo lo tih hi kan hrethiam tur a ni. Timothea hnena tirhko Paula lehkha thawn pakhatna bung hnih changa ah chuan Pathian leh mihring inkara palai pakhat chauh a awm. Amah chu mihring a ni, Krista Isua tih thu kan hmu a. Pathian leh mihring inkarah hian tunah kan palai hna inremna siam turin palai hna Isua Kristan min thawhsak mek a ni. Inremna kan puithiam lal ber Isua Kristan inremna Pa hnena min siamsak lai hian, inremna in a entir rawngbawlna a kalpui mek lai hian, kut dang lo hmansanin bawkte kut te, kalhlen kut te leh kut chi hrang hrang te kha kan lo hmansan mai dawn em ni? Isua ringtu ni lo, Juda te zawk maiin an puithiam lal berin inremna ni rawngbawlna a neih hlanin kut dang an hmansan ngai lo a ni a. Keini. A tak changtu Kristian intite hian remna rawngbawlna Isuan van bik buka rawngbawlna a neih mek lai hian kut dang kan lo hmansan mai dawn em ni? Heng atang hian Isua he khawvela a lo kal a, a rawngbawlna a zawh hma chu eng kut mah kan hmang thei lo, kan lo hmansan thei lo tih hi a chiang em em a ni. Bawkte kut hi inremna ni kut an hman atanga ni ngana ah an hmang thin a, ni sarih A awh thin a ni. He bawkte kut hi inremna ni, rorelna ni zawh hnua hman thin a ni angin, Lal Isuan tuna inremna min siam sak zawh hnu biakbuk tlen faina a neih zawh hnua hman tur a ni a. Tunah hian rorel lawkna a kal mek a, hemi zawhah hian vanah ringtute lak chhoh niin Lal Isua Krista hoin bawkte kut chu a tak takin kan hmang ho zawk dawn a ni. Hengte hi thuthlung hluaia kut nite leh vangthlain an entir chu a ni a, kan sawi tawh ang khan kut nite reng reng kha a indawt thlapa hman tura pek a ni a, kut pakhat hman laiin kut dang an lo hmang thei lo. Chutiang zelin Pentecost kut an hman laiin Bawkte kut an hmang daih thei lo. Tunah hian inremna ni kutah kan awm mek a, vanah Isuan Pa hnenah inremna rorelna min neihsak mek a. He Isuan Rawngbawlna a zawh hma chuan eng kut mah kan hmang thei lo tih hi kan hre tur a ni. Heng hlimthla rawngbawlna ten an entir, Isuan a takin a rawn thawk tawh a, a tak a lo thlen avangin a lem chu hman chi a ni tawh lo tih hi kan ring ngam tur a ni. Bawkte kut hi hlimthla ni mah se a tak takin a rawn la thleng si lo va, hlimthla chu a tak rawn thlen hma hman tur a ni lawm ni, chuvangin bawkte kut te hi chu kan hmang dawn lawm ni tiin Mi thenkhatin zawhna an siam thin a, han ngaihtuah liam puat chuan a awm ang khawp mai a, mahse belhchian hian hetiang ang hi a lo ni si lo a ni. Kan sawi fo ang khan kut ni te kha a indawt lo chuan hman theih a ni lo va, inremna ni kutah kan awm mek a, hemi rawngbawlna zawh hma chu bawkte kut hi hman theih a ni lo tih kan sawi fiah tawh a nih kha. Chuvangin, inremna ni kutah kan la awm mek, bawkte kut la hman thei lo tih hi kan hriat a tha hle mai. Matthai bung 27 chang 50 pakhatah tin ngai teh Pathian biak in puan zar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a, tin lirte a lo nghing a, lungpuite a lo khi chat a tih thu kan hmu a. Hei hian leia a hlim rawngbawlna zawng zawng kha a tawp tawh e, a tak Isua Krista a lo lang tawh. Isuan rawngbawlna min neihsak a ni tih a lo entir a, hlimthla rawngbawlna zawng zawng hman a ngai tawh lo a ni tih a lo entir a ni. Chuvangin bawkte kut hi a entir tak tak kha lo la thleng rih lo mah se, lo hman a ngai tawh lo hlimthla rawngbawlna reng reng Isuan a ti tawp tawh tih hi kan hre tur a ni. Kut ni te kha Isua Kristan a rawn ti bang tawh hman a ngai tawh lo a nih si chuan Bible footnote thenkhatin Kristian hmasa te khan Judate kut ni hi an hmang thin tiin an sawi si a, Bible ngei pawhin Tirhkote bung 20 chang 60 ah te, Korin thawnkhat bung 60 chang riat ah te khan Pentecost kut pawimawh zia sawi nan Paula chuan Jerusalem khua Pentecost nan hman a tum thu kan hmu a, Efesi khua Pentecost thlengah a cham tur thu a sawi nghe nghe si a, heng hi engvanga la sawi cheu nge a nih hman a tul tawh si lo chuan tiin i zawt a la ni maithei e. He thu hi mi tam tak te zawhna pawh a ni reng a, a bul atanga chhui lova a ler atanga kan thuai mai chuan Pentecost kut hi la hman zel a ngai tihna ang mai chuan a ngaih ve thei tho awm e. Paulan Jerusalem-a Pentecost nan hman a tum te, Pentecost thlenga Ephesi-a cham a tum chhan te hi kut ni te la hman zel a ngaih vang leh amah pawhin a hman ve avang lam a ni lo tih kan hriat a tha awm e. Hetiang hian tehkhin thu an siam ila, Kan Kristian pui tam zawk te hian Good Friday hi an hmang thin a, urhsun takin an hmang thin a ni. Tun kum 2022 hian April ni 15 ah an hmang dawn na. Manipur kan zina Good Friday kan khua nan hman ka duh avangin kan haw lam chu kan driver hnenah motor khal chak deuh teh Good Friday kan khua nan hman ka duh ania tiin kan driver chu ka tur ta sek mai a. Chutia ka tur tak sek avang chuan kan driver pawh chuan chak takin lirthei chu a khalh a. Good Friday chu kan khua kan ang hman ta chiah chiah a ni. Hetia kan khua a Good Friday nan hman ka tum avang hian Good Friday ka serh emaw ka hman avanga nan hman tum ka ni lem lo tih hi kan hriat a ngai a. Kha zirtawpni kha mi tam zawkina Good Friday an tih avanga khami tawngkam kha hmang ve mai ka ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chutiang bawk chuan Pentecost tih hi Judate hunpui leh kutpui a nih avangin Tirhkoh Paula hian tawngkam atan a rawn hmang mai a ni tih hi kan hriat a tha awm e. Pentecost Tirhkoh Paula ten an hman zel avang lam a nih hmel lova, Judaten Kristian lo ding thar kha an haw em em a, Jerusalem-a Pentecost han hman ho phei chu a rinawm lo a ni. Paula'n Pentecost nan hman a tum chhan pakhat leh chu Kha ni kha remchangah hmangin Pathian thu bul tak atangin hrilh fiah nan hman a tum a nih hmel zawk viau a ni. Tirhkote bung 20 chang 22 leh hnih thuma kan hmuhin zawl nen kha mi tum khan pawl a man a nih tur thu a lo sawi lawk diam a nih kha. Tirhkote bung 20 chang 16 atanga 18 i lo chhiar ila. Tin, Paula'n Asia rama awm rei a duh loh avangin Efesi khua chu lawngin pelh a tum sa reng a ni. A theih chuan Jerusalem khuaah Pentecost ni nan a tum a, a kal hmanhmawh a ni. Tin, Meleti khua atang chuan Efesi khuaah mi a tir a, Kohhran upa hote a hnenah a koh tir a. Tin, a hnen an lo thlenin ani chuan an hnenah, Asia ram ka tlawh tirh ni ata kha in hnenah ka awm chhung zawng khan ka awmzia in hria e. Tirhkote bung 20 chang 19 atanga kan chhiar zawm zel chuan thuhnuai rawl ber chung leh Judaten mi phiar avanga mittui tla leh thil hrehawm ka chunga tla te tuar chungin Lalpa rawng ka bawl thin ka bawl thin kha. Khati khan a sawt tur thu in hnenah engmah hrilh ka tim lova, vantlang zingah te, in tinah te Ka zirtir thin cheu a, Judate leh Greek-te hnenah pawh Pathian lama rilru lam let thu leh kan Lalpa Isua Krista lam rin tur thu ka hriattir thin kha. Tin, hre rawh u, tunah hian rilru a kal lo thei lova ka inhriat avangin Jerusalem khuaah ka kal dawn hi. Chutah chuan ka chunga thil lo thleng tur chin ka hre lo ve. Thlarau Thianghlimin phuarna leh hreawmna in a hmuak a che, tiin khawtinah mi hriattir thin. Chung chauh chu ka hria a ni, tiin chiang takin a lo sawi a. Kan chhiar zawm zel chuan, Nimahsela ka tlansiakna kawng ka hma bak hlen tur leh Pathian khawngaihna chanchin tha hriat tir tur, Lalpa Isua hnenah khami rawngbâwl hna ka hmuh kha thawk zo phawt ila, ka nun pawh thlakhlel tlakah ka ruat lo ve. Tin, hre rawh u, Nangni zawng zawng Pathian ram thu tlang aupui zela ka vah ka vah thinna te hian ka hmel in hmu leh tawh lovang tih ka hria e, tiin a lo sawi a ni. Paula'n Pentecost ni Jerusalem a nan hman a tum chhan dik tak chu a chipuite chanchin tha a lo hriattir thin tawh dan te, nasa taka an phiar chung leh mittui tla hrehawm a chunga a thlen chang pawha tuar chunga Lalpa rawng a bawl dan te, Judate leh Greek te hnena Pathian lama Rilru lam let thu leh Isua lam rin tur thu a hriattir thin dan te chu Kohhran upa te ho hnenah a sawi a. Jerusalem chu kal lo thei ka ni lo, eng nge ka tawh dawn ka hre lo tiin upa ho te hnenah khan a hrilh leh a, zawlnei pawhin phuarna leh hrehawmna in a hmuak che mi tih pawh ka hria a ni tiin a sawi bawk a, mahse hmabak hlen tur ka nei a ni tiin Chu a hmabak chu Lalpa Isua chanchin tha hriat tira Isua hnena ka hmuh angin thawk zo phawt ila, ka nun pawh ka thlak hlel lo a ni, ka hmel pawhin hmu tawh dawn lo tiin upa ho hnenah khan a hrilh rawt mai a ni. Heng a thusawi atang leh Jerusalem-a ka kal lo thei lo a ni tia a sawi chhan chu Pentecost ni nan a tum chhan tlat chu a serh vang emaw Pentecost ni a hman tlat vang a ni lo va, serh zel tur a tih vang pawh a ni lo va. Pentecost ni kha Jerusalem-ah han nan hman chuan Jerusalem-ah khan a chipuite hnenah huaisen takin Pathian chanchin tha chu a thawh zawh a inbeisei a, huai taka hrilh kha a tum a ni tih a lang chiang em em zawk a ni. Chuvangin Pentecost hi hman zel tur a ni tih sawifiahna atana tanchhan atan chuan hman chi a ni lem lo a ni. Tin, Korinth thawnkhat bung 60 chang riat thua Efesi khua Efesi khua Pentecost thlengin ka cham ang a tih pawh hi kan sawi tawh ang khan Pentecost a serh vang lam a ni reng reng lo va. Pentecost hi Juda ho tan han an kut pui leh an hun pui a ni ve a, an hnam zia a bet ve tlat a ni. Chumi mil chuan Paula hian Efesi khua a cham chen tur a sawi na mai a ni tih hi kan hriat a tha hle a ni. Entir nan, kan thenawm ring lo mi vai kan tih te hian Diwali an hmang thin a, an hnam zia leh sakhua nen a inkawp tlat ti ila kan sawi sual awm lo ve. Vairam kan kal chang hian Bangalore leh Delhi ah te kan kal thin a. Tiraw u, Bangalore ah Diwali thleng ka cham ang kan tih te, Delhi ah Diwali thleng ka cham law law ang kan tih avang hian Diwali nen chuan inzawmna kan nei a, kan serh ve a, kan hmang thin a ni tih lam a kawk reng reng lo va. Khatia kan sawi avang khan kan Mizo puite tan pawh hman zel tur a ni tihna lam a kawk reng reng lo. Hetiang ang hian Paulan Pentecost ni thleng Efesi khuaah cham a tum thu a sawi avang hian a Kristian puite tan hman zel tur, Pentecost kha serh zel tur, kut ni te kha hman zel tur a tihna lam a ni reng reng lo va. An hun pui leh an tawngkau cheh a nih avangin Pentecost ni thlengin ka cham ang a tihna mai a ni. Tih hi kan hriat a tha hle mai. Kalhlen kut hi chu hman ngei tur a ni dawn lawm ni? Paulan Korinth thawnkhat bunga chang sarih leh chang riatah i kut ang u. Kan kalhlen kutna tur pawh talh a ni tawh si a, Krista ngei chu a tih kha. Tiin kut kan la hmang hman zel a ngai lo maw tiin i zawt a ni mai thei e. Helai thu pawh hi a sawi tum lam zir lem loh chuan kut ni te la hman zel tur emaw tih a awl khawp mai. Amaherawh chu khang hlimthla rawngbawlna zawng zawng kha la hman zel a ngai tihna a ni hauh lo. Korinth khua Kristiante zingah khan mi pakhat a pa nupui lo nei a awm a ni awm a, lungngai taka awm aiin an lo uanpui zawk ni awm tak a ni. Paula chuan a va zilh ta a, Korinth thawnkhat bunga chang ruk atanga chang riat a, In uan chhan hi a tha lo ve, dawidim tlem tein chhang hlawm chu a pumin a fan chhuak thin tih in hre lo vem ni? Dawidim tel loin ni ang bawkin Chhanghlawm thar in lo nih theih nan dawidim hlui chu thian fai rawh u. Kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. Chuvangin i kut ang u, dawidim hlui a kut lovin, nun chhiat leh sualna dawidima kut hek lovin, takna leh dikna chhang dawidim tel lovin i kut zawk ang u, a lo ti mai a ni a. Helaiah hian Paula chuan Dawidim chu sual sawi nan a rawn hmang a, dawidim tlem tein chhanghlawm a pumin a fan chhuak a tih ang hian sual tlem te pawh hian mihring hi a fan chhuak thei vek a ni. Isua kan kal hlen na tur pawh tal a ni tawh tiin min tlan tawh, min tleng fai tawh, kan sualna te pawh a thai bo tawh a tihna tluk a ni a. Chuvangin dawidim tel lo in ni ang bawkin chhanghlawm thar a tih hian mihring thar sawina a ni a. Chhanghlawm thar in lo nih theih nan dawidim hlui Insualna te in mihring hlui nihna kha a tihna a ni leh a, chuthian fai rawh u a tihna a ni. Min tlantu, kan kalhlenna tur min tleng faitu Isua Krista pawh an talh tak kha mawle. Chuvangin i kut ang u a han tih leh pawh hian kut ni te kha hmang zel ang u a tihna lam ni lovin kutin a tum ber, kalhlen kutin a tum ber chu thianghlimna, mihringte sual tlen faina min tih thianghlimna a nih avangin, I kut ang u a han tih hian Lal Isua Kristan min ti thianghlim tawh, min tih thianghlim ang chuan i awm ang u, sual hlui anga awm tawh lovin, nun chhiat leh sualna dawidim a kut mai mai lovin, takna leh dikna nen dawidim tel lovin i kut zawk ang u a tihna a ni. Khang hlimthla tak tak te kha hmang zel ang u, kut ni te kha hmang zel ang u a tihna a ni reng reng lo tih hi kan hrethiam tur a ni. Chuvangin khang kut lo awm chhan te reng reng kan han zir hian kut ni vang thla te hi hman theih a ni tawh lo va, lo hman chi a ni tawh lo va. Kalhlen kut a pek chhan chu Lal Isua Krista tlanna a ni a, chhangdawi dim tel lo kut A lo pek chhan chu van ata sual tel lo a chhang nung lo chhuk Isua Krista entirna a ni a, chungte chu a takin a lo thleng tawh. Chutiang bawkin rah thar vai kut Isua Krista chu kan tan tlanna hna thawkin an ti hlum a, rah hmasa ni turin ama hoin mi thianghlim te nen an lo tho a ni tih kan hria, a takin a thleng tawh, a pek chhan kha a thleng tawh. Chuvangin khang kalhlen kut, chhangdawi dim tel lo kut, rah thar vai Rah thar then kut kan tih te, Pentecost kut kan tih te reng reng leh Tawtawrawt kut, Inremna ni kut kan tih te kha a takin a thleng vek tawh a. Tunah hian Inremna ni kutah kan awm mek a ni. Inremna ni kut a kan awm mek lai hian kan Lalpa chu phatsanin bawkte kut lo hmansan lovang u. Ama hovin a mi thianghlim te min rawn hruai hunah Jerusalem thar nen bawkte kut kan la hmang ho zawk dawn a ni. Kan thusawite Lalpan kan zavai atan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.